Seventh Day Adventist Kohhran Thurente pakhatna, Pathian nung leh Pa Pathian chu kan Pa niin a Fapa Isua Krista hmangin thil zawng zawng siam pahnihna, Isua Krista, Pathian Fapa chu hual lo atang chaltamtu a ni a, mihring khat damna chu amah rin avanga khawngaihna in a ni. Pathumna, Thlarau Thianghlim chu leitung Krista aiawhtu a ni a, ani chuan sualsumna ah leh Pathian duhdawn tin reuh awina ah min hruai thin. Palina, Krista zarah ringtuten sual ngaihdamna an dawng a, tumi avang chuan siam thar lehna chu a lo awm thin. Pangana, Bible hi Pathian thawk khum ngei a ni a, rinna leh nunna kaihhruaina famkim chu a ni. Parukna, Pathian ram lut tlak a pawn chu kum tangka lung thar leh thil siam thar nihna rawng chu an ni ngei tur a ni. Pasarihna, Krista tum piang thar te thinlungah chengin Pathian dan chu a ziaksak thin a, tum zirtirna te chu ram taka zawm turin a hruai a, zawm theihna chakna a pe bawk thin. Pariatna, Vana lawna chungin van biak buk hmun thianghlimah puithiam ang Kristan a thah a ṭan nghal a. Chu chu leia biak buka hmun thianghlim ber Kristan en zia rorelna a ṭan kha a entir leh a. Kum 2003 tawpna, kum 1984 khan he zia rorelna hna hi vanah ṭan a ni a. Chu rorelna chu khawngaihna kawngkhar do rualna tawp ang. A kualna, Krista rual chu hmachhawn leh hmuh theih ngei a lo kal lehna hun hi Kohhran tan beiseina lo awm. Chanchin tha haw lo leh chhandamna rawng an tum ber chu a ni a, thimthiamna tam tak te chuan a lo kal lehna ngaihtuah zia an tar lo a, thilhlawhna hrang hrang themdaw leh hlawhthlak thei mial te chuan kawngka bulah a awm tawh a ni tih an ti lang chiang. Sawmna, Krista lo kal leh hunah chuan mi fel thi tawhte ruan tho leh ang a, mi fel la dawngte nen leh rualin boruak ah lan thovin an awm ang. Krista chuan vanah a hruai chho ang a, chutah chuan kum sangkhat ṭeuh kan riat ho ang. Sawm pakhatna, Krista thu lehna, Krawsa thihna in nih chuan sual thil tih theihna a hneh vek a, ramhuai thlarau min thunun tumtu leh thihna dang a min pe. Keimahni a cheng thlarau thianghlimin min tirh a. Hlimna leh thlamuanna kan hmuh theih nitin Krista rinna ah ṭhen leh zelin chhandamna hrilh, rawngbâwl, ṭawngṭai leh faktu tivaih u tura koh kan ni. Thlarau Thianghlim awmpuina leh tihdanglamna kan chang reng ang. Sawmpahnihna, Krista lo kal laia misual lo dam te chu a lo kal leh nge engah chuan tih hlum an ni ang a, chu mi te chuan an hmaah misual lo thi tawh lo ang te nen tawh lohna chu ni ta. Kum sangkhat reu reu tawh ka lo awm tur chuan nghak la ang. Sawmpathumna, Kum sangkhat reu reu tawh thil lo thleng tur te ena Krista leh misual Jerusalem thar leh van atang an lo chhuk ang. Bina, misual thi te chuan boral rinna tur thu zawng turin min lo tho leh ang tina chumi te chuan Pathian hnena mi van atang lo chhur anmahni kang rel tu mai chuan man chu an dawng ang. Bina, chu ngei chuan kan hnathawk a ti bo lo a, lei hi a ti fai nghal bawk ang tina sawmpahnihna. He lei hi Pathian thil tih theihna in a kah vaiin an thianghlim ang a, tan tan a tuan in an hmu ang. Hlawm pangana, kar tina i sarihna ni hi Krista chu siamtu leh zuntu a ni tih chhinchhiahna a ni a, chuvangin Lalpa ni Kristian chu chawlh ni, Pathian min hrilhfiahna chu ni, zir tawp, ni tlak hmanga ni tlak leh hlimah zir tur a ni. Sawmparukna, Sawmna pakhat hi Lalpa tan thil thianghlim a ni a, a rawngbawlna atan Pathian ruat a ni. Thawhlawm dang reng reng te pawh hi khawvel pumah rawngbawlna atan a rual tan tho bawk. Sawmpasarihna, Thih theih lohna hi kan chin tha ina kan hran a ni a, Krista lo kal leh hunah thil sawn pek anga dawn a ni ang. Sawmpariatna, Mithi ten engmah an hre lo, mi zawng zawng, misual leh mi tha pawh chhan dan thaw leh hma loh chuan awm theuh a ni. Pathian nu thu ngaihawm te. Amen.